July ni sarih, thusawi theihna thil pek, Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Dawhthei taka zirtir chungin an thiam loh hriat tir la, zilh la, fuih rawh. Timothea thawnhnih bungli chang hnih. Thusawi theihna talent hi taima taka chher puitlin tur a ni. Pathian hnen atanga thil pek kan dawn zawng zawng zingah hetiang tluk reng malsawmna ropui a awm lo. Kan aw hmanga hminin kan awih tir a, kan aw hmang vek chuan Pathian fakin kan tawngtai bawk a. Chu hmang tho chuan tlantu hmangaihna thu kan hrilh thin. Fing lo takin thumal pakhat pawh kan sawi tur a ni lo. Thu tha lo sawi te, a taka thu ho mai mai sawi te, phun nawi leh rawtna thianghlim lo sawi te chu Krista zuitute hmui atangin a chhuak ve tur a ni lo. Tirhkoh Paula'n Thlarau Thianghlim hliah khuhna in heti hian a sawi, Thu tha lo rengin ka an chhuak suh se, tiin. Inbiakna tha lo tih hian thu sual sawi chhuah chauh a kawk lo. Zirtirna thupui thianghlim leh sakhaw tih bawlhhlawh loh kalh zawnga sawi te pawh a huam tel a. Thawi tham deuha thil bawlhhlawh kawka sawi leh thil tha lo kawk deuh chi pawh a tel bawk. Chung chu dodal nghal a nih loh chuan sual lamah min hruai thei a ni. Kristian mimal tin leh chhungkaw tin chungah thu sual sawi dodal tura mawhphurhna nghah a ni a. Fing lo taka thu sual sawi thin te zinga kan awm changin a theih phawt chuan thupui sawi thlak daih kan tum thin tur a ni. Pathian khawngaihna tanpuina zarah thil sawt leh hlawkpui awm tur hmanga thlakin bul kan tan zawk hlauh tur a ni. Kan thusawi tur chu fakna leh lawm thusawina lam a ni tur a ni a. Kan rilru leh thinlung te hi Pathian hmangaihna a khah chuan chung chu kan thusawiah a lang chhuak mai ang. Kan thlarau nuna lo lut han sawi chhuah leh mai chu thil harsa vak a ni lovang. Ngaihtuahna ropui te, tumsanna te, thutak man thiam riauna te, hmasilna tel lo ruahmanna te, thianghlimna leh sakhuana lam duhna min neih tirtu te hian rah tha a chhuahin thinlung chhung rohlu a tarlang dawn a. Kan thusawi hmanga Krista kan tarlan chuan ama hnen lama thlarau hneh tura thil tih theihna a nei mai ang. Amah la hre ve lote hnenah Krista chanchin sawi thin ila, Krista tih dan ang khan ti ve ila, awmna hmun apiangah synagogue-ah emaw, kawng dungah emaw, lawngah emaw, Farisai inah emaw, chhiahkhawntu dawhkanah pawh ni se, nun sang zawk neih theihna tur chu a sawi zel mai thin a ni.